thlawna accident tifin riat hnuai thuk taka omto tun thlenga himpiala la hmu thei hi khowela hian a tambak lo mai theia tun truma chuan thlawna tifin riat hnuai accident a pil niom takalang a pianzia le a thlawna po chhewak lo anga hmu thei hi kan en don ani helama hian Mizoram atangin kan thlok phei layanga Africa chung lampang Mediterranean Sea a hian kan zoom chuan Italy ram hi lo langa Italy ram hnuai a chhim lama hian a waiful dewa hian Palermo ti omna helai sisila therkar hi kan zoom leanga hemi a hian a khothlang lampang a kual deuh rai lai a hian kan lut don ani hetin kan lut zelanga kan zoom deuh zelanga kan zoom zelanga skok likti ti khuwa hi halo oma SCOGLITTI ti khuwa hilo om ta ni he khuwa hi tifin ret kam omani ti kan hmuwa zoom nai le deuila tlemen lo lang fi le dewa tifin ret dum pol rui te poti hian kan hmu thei ta ni skok likti vau kam tifin ret dum rui china hian heran zoom thlale deuila ti hian tifin ret thuk tak dum kuk china hian thlawna tifin ret hnuai om kan hmu thei em le kan la hmulo ni chon ti hian kan zoom le nge he tifin ret chunga hian ti hian thlawna pianzia te tak te ron lang tana he helai vau kam tifin ret dum china ni kan ti to kha ti hian zoom zelanga ti hian zoom nai zelanga thlawna tifin ret hnuai thuk taka chewa kalawin ro lo mani ti kan hmu theia he thlawna hi han zoom deuh hian helai a hian a inziak te po hi ala chhiar theia ka chhiar dan hi chuan Ryanair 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 hi chu kan threfo in rinoma Ryanair ni in ka hrian in zia dan hian eng thlawna ber nge chu ka chiang biak chong lova ti hian tifin ret hnuai thuk taka a bok run mai ni he thlawna hi tika accident nge mi thian no mem ti te po chu ka hre chuang lova ti hian tifin ret hnuai thuk taka himdam tak nia lang si in a pianzia po che em loin om tlat mai ni eng tianga che sual nge diang mo are chiang te chuan comment lama te poin lo sai don nia